Pole voina chuan my last day kan en ho dona solo leveling kha kai in record zo to na chu edit na turin a sei deuh mama chu wangin Good Friday pek chuat to tur khane tu na mi tak zo khi chu voina IG ya ka hmua kha aron tho le na lampang dei kha ti ka tuma ma se YouTube om hlol lo a zan in edit zo ka tum box se chu wangin hei hi lo en sak veula nit ko vel cheu ania sei theng ber chu non ti ka tuma tlemin soi du tel deuh pawh kan tum bawk anga ka soi sual lai deuh le ti dik lo lai ka nei chu man hril anga chuanin school kan kal regu deuh hlek to ven Saturday le Sunday ah hian ka ti thei dawn le ka chiang lo a kan han ti deuh tak tak ven chuan a tam ve thei bawk che chu wangin ka ron ti lo deuh chuan melo hre thiam dawn nio guys in fel kha chuanin kan movie chu i tran tawng ule sin in tran na chuan mi pakhat hian in hlapari hi a hria tukverh tang chuan a en renga chu tu dang ni lovin Isua rom se pe hoin an hlap lai chu nia chupa chuan a en charchara a thloka chuan thil tam tak chu oma thil pakhat Isua in a hma soi finga ti em chan chu a ron langa chuta chuan lekha ziak tu te ho chuan Isua chu he poisa te hi tu hne na nge kan pe kang Isua minan hrilte antia Isua chuan chung poisa te chu minan hmu tir to chu tia chu mi te chuan an han hmu tira Isua chuan heta hian tu mel nge lang anti chuan kaisara antia kaisara mel lang na le a hmingom na chu kaisara pe ula pathian minglan na chu pathian bula perau atia Isua dinglam pangan khen be nge me po khan alo en ve meka tunhuna chuan sin chu kalin Isuan hlap lai chu khongai deuh si tingena hra si lo hian en ngoya chupa chuan a thil ti sual chu ngai to in mi pakhat poisa dila chupa chuan pedu lewin tan che ta tuma o zuya chupa chu manin alo bailet na lampanga chuan Isua ding lampangan khen be pa chuan atum ni mi lewin chemin avit palta chupa chu athita der meya tingena chu a hrelo hle meya poisa te chu char khomin minen hmule hmulo te chu a en kuala a char sok soka ma se jela chuan a om pha thowa chutia a thil ti sul te ngai toin en chhil lai chuan Isua chu kan hmu theya rom se pe ho chuan na sa takin an hlapa ani po chuan na ti hle meya Isua dinglam pangan khem be pa po chuan alo ena Isua chu an du to kan hlap nuwa chuan an lakanga mi pui pungkhom tam tak po chu kan hmu theya chung ho chuan cross a kheng betro ti chuan an lo awa mitang pahnih dang te po chu ron la chawin ani pahnih chu an khen be na tur thing chu tron sakin dinglaw mi chuan Isua chu a hmuwa a hmela chuan hlon hli rian a khat ngala Isua chu thing la ve tur chuan an tia chu vala in a puwa ama chu thing nen chuan an tron betta mi pui po chuan kheng bet tur chuan an lo la awa pona chuan an hroi chhok tran ta mi pui te chu an tam em awang chuan sipai te chuan an nor sona kong chu an siam phei chara mi chuan cross a kheng bet ro ti chuan an lo awa ma se chu tiang zong kara mi hren khat chuan engwangin nge ngai saka ti suala nei lo sin tiaron autok te po chuan oma Isua dinglam pangan khen be pa chuan Isua chu en thlok Isua chu kal hlei thei to loin a hliam te chu a tam em awang chuan a thuta rom se pai chuan a hrui kha tan ula ti pa hian mi pakhat hi a kau chhuaka Isua tran pui tu chuan a tia chupa po chuan put sakin an kal le tran ta an khen be na hmun kal varit lang a chuan an thleng chhota Isua kor chu an hli saka an ni ho chuan ni ja siam nan chuan hmangin Isua chu ngoi rengin a cross lampang pan chuan a kal pheya a dinglam mi pa chuan makchu ti top thei lowa engtin nge thei zok ti en chuan lo en topa en lai tak chuan an tlo topa
perek chu ron thei thlain a kutah chuan kil chun tumta chupa chuan en pawh en ngam loin lehlam chu a hawi a a han kil rual chuan a au thawt a chutlaia hmulkawl awm te pawh chu an thlawk bawk nghal a Isua pawh chu perek nen chuan an han kil chhun zawm nghal a ani pawh chuan tur thei loin a au vak vak a a nat tur zia chu kan hre thiam vek anga chumi hnuah chuan an cross tur ṭeuhah chuan an han dah kang a a veilam mi pa chu nalo ti bik hlei in a la tal cher cher a mahse rawng sipai ho chuan khawngaina lan tir loin an man bet a ke chu an han chilh sak leh hmi a Isua pawh chu a ke an siam rem sak a an chilh ve leh nghal a ani pawh chuan na ti hle mai a dinglam mi pa pawh chu chutiang bawk chuan an chilh sak a Isua dinglam mi chuan a nat em awang hian a tre vak vak a Isua chu a han en a Isua chuan zawi te te hian kapa an nih hi ngaidam rawh an thil tih an hre lo ani chu lo ti a Isua dinglam mi chuan makte tawp thei lo hian Isua chu en a leilam pangah thawng a awm awang chuan a zawi thla a leihlawn nen chuan rawng sipai ho chu an kal kual a an chungah hian engemawni chu an rawn tar a rawng sipai pakhat hian Isua bulah ngati nge juda ho lal i ni lawm ni mani le mani in chan te chu i thei tur a lawm in chan ta che tih chuan a sawi a midang ho pawh chuan kipa khi lal ani chuan amah le amah in chan thei tur ani ngati nge engmah tih theih si lo chuan rawn ti ve sap sap a Isua veilam ami chuan Isua Krista i ni lawmi ngati nge min han chan te nangmah le nangmah pawh han in chan te tih chuan zawhna chu rawn zawt a a dinglam ami chuan ngawi rawh Pathian i hlau lomi kan hremna dawng ang chiah ani pawh hian a dawng a mahse tih sualna a nei lo ke ni misual tual thah hmang thi tlak kan ni a ani hian tih sual a nei mi Isu vanramah lal i ni hunah ke mi hrer ang che a ti a Isua chuan ka tiam a che nang hi vuihna ka sira khi vanramah khian i awm ang chu ti a chupa chuan pava ang mai hian a in hria a thlawk chho lai te chu a han in hmu vel a mahse chhum dum mup hian a rawn zui a chutlai khua chu chople chilin a rawn in thlak ngal mak a tichuan Isua hian kapa i kawtah ka thlarau ka hlah nei tihpah chuan a ngawi ta hmak a thli a thawt awang chuan Isua thisen chu chung ziaktu ho kawrah te chuan a va kai a rawng sipai pakhat hian Isua thi leh thi lo chu chen nan a nakah chuan a han chhun a thisen leh tui rawn lung chhuak a hmuh chuan makte tak hian a va khawih a Isua dinglam panga awm pa pawh chu a ngal ruh chu an khawng thliah sak a ani pawh chu tre vakin a thi ve leh ta a rawn har leh chuan a hmaah Isua hi a hmu a lawm tak chuan Isua chu a va pan a Isua chuan a hnenah ke hi thih hnu thawh lehna leh nunna chu kani ke hi tuh pawh mi ringa piang chu thi mahse a nung reng tawng chu ti a my last day tih eni mei Isua chungchang chu kan zo ta enge hmuhna min tih leh tih lo te mi rawn hrilh ve ula chuanin ka views hi a down deuh a khawngaiin min support ula ka ran rigu vak lo pawn min lo hre thiam ula a chan chu St John hi a tap ve reuh lutuk a class 9 atangin a tap ngal a class 9 te class 10 te ka pass ve nge theihna min lo tawng try pui ve dawn ania